thawn pakhatna Bungli chang 12 atanga chang 19 kan zaiin kan chhiar rual dawn nia. Petera lehkha thawn pakhatna Bungli chang 12 atanga chang 19 kan zaiin i chhiar rual ang u. Kristian anga tuar duh tak teh u, in zinga fiahna nasa tak lo awm Nangmahni fiahna tura in chunga lo thleng hi thil mak in chunga lo thleng angin mak ti suh u. Krista tuarnaah te tuarpuitute in nih zia ang zelin lawm zawk rawh u. Chutichuan, a ropuina a lo lan hunah chuan nangni pawh hlim takin in lawm thei ang. Krista hming avanga hau in nih chuan in eng a thawl e. Thlarau ropui tak Pathian Thlarau chu in chungah a awm si a. Nimahsela, in zingah tuman tualthattu a nih avangin emaw, rukru a nih avangin emaw, thil tisualtu a nih avangin emaw, midangte thil tih relsaktu a nih avangin emaw tuar suh se. Amah erawh chu Kristian a nih avangin tuar sela zak suh se. Rorelna chu Pathian chhungteah hian tan a hun tawh si a, tin, keimahni mah a tan hmasak chuan Pathian chanchin tha thu zawm lote tawpna chu engtin tak ni ang maw? Tin, mi fel mah chhandam hram hram a nih chuan Pathian ngaihsak lo leh mi sual chu eng ang tak maw? Chuvangin, Pathian remtih zawng anga tuarte chuan thil tha tiin an thlarau te chu Siamtu rinawm tak hnenah kawltir rawh se. A thu kan chhiar Lalpan kan zat a mal min sawm sak rawh se. Amen. Amen. Follow up Zokhawthar Khawtlang Huap Camping chhawng 25 na follow up inkhawm vawi thumna thupui atan Krista vanga tuar ngam tih thupui hmangin Pathian thuchah kan ngaithla dawn a ni. Krista vanga tuar ngam tih thupui hmangin Pathian thuchah kan ngaithla ang. Kan singers te pahnih nghakte ilah khan an thupui nen inmil tak mai a rawn sa a, Muanila chuan a rawn sa leh bawk a, eng pawh ni sela Isua hi a lal ber a, ngaihsak ber tur a ni a, thlan tur tam tak khawvelah awm alawm, nawmsip bawlna te tam alawm. Mahse chung zawng zawng ai chuan kan duh ber tur chu Isua ni fo rawh se. Isua vanga kan tuar a nih chuan i lawm ang u. Isua vanga tuar tlaka min ruattu Lalpa khi a lawm em em a ni. Zu in chuan zu vangin i tuar tho tho dawn a. Kuhva heh lutuk avangin lei cancer a thi te pawh an awm a ni. Zu in avanga thi a luak te pawh an awm a ni. An tuar tho tho a ni. Meizial zuk avanga kal chhe ta, dialysis tih pawh a awmzia nei ta lo. BP sang thawk ham lo thi thut. Zu avanga thinthlak ngai te pawh an tam em em a ni. Zu in a that loh zia mai chu hmeithai pawh in hmu tai vek a, pawisak in nei lova, pawisa in nei lova, in nung tla dah deuh deuh a, tuman inkhawm suh an ti lo che mahse i thil tih khan nangmah a vaw let tlat che a, a kil tawih tir che a. Inkhawm aiin nawmsip bawnna i tla a, a reia i inkhawm lo ta, i inkhawm chhunah pawh zanah a ni a, chhun phei chu inkhawm lohna hi rei tawh em em mai a, zana inkhawm ve pawhin thim chinah i thu a, tuman nang chu zu in zeuh zeuh i nia thimah thu rawh, a hnung berah thu rawh an ti miah lo che. Mahse, Setana chuan a duh zawng kan tih apiang hian a lamah. A party-ah hian min ngai thin a. Mak deuh maiin inkhawm lai pawh chhuah duh tlat nain min bei thin a. Inkhawm chhung hi rei lo, darkar pawh a tling lo. Vai ramah Bible sikul kalin Lalpa in min hruai a Hyderabad-ah. MTH ka va kal ve a, Lalpa zarah tluang takin ka zo ve a. Darkar thum darkar li te Sunday-ah kan inkhawm a ni. Speaker pahnih hian thu an sawi ngei thin a. Thutthlengah pawh an thu duh lo, chhuatah hian an thu an ngaitlawm em em mai a. Biakinn an luh tawh, inkhawm kan bang lo tih kan ban hma hi chu vei lam pawh an hawi lo, ding lam pawh an hawi lo. Chairman a din leh chairman an en thap a, chanvo nei a lo din chuan chanvo nei an en thap a, thusawitu a lo din chuan thusawitu an en thlap a, kun hi an awm lo reng. Tuiin a chhuak an awm lo va, zun zung a chhuak an awm lo va, an zun a chhuak lo em ni? An ek a chhuak lo em ni? An tuiin a hal lo em ni? Phone an keng lo em ni? Phone ri ring ri engmah hi a awm lo. Vaiho nungchang mawizia an Kristiante nungchang mawizia saw aw an zun chhuak mahse Krista avangin an tuar ngam tlat. Lalpa hming fakin a mawh che. Tuarna kan tih sakai bang nei puk chhungah chauh a ni lo. Kan chakna kan duhzawng kan zalenna Isua avanga kan control theih chiah hian Krista avanga tuar ngam kan ni thin. Lalpa hming fakin a mawh che. Tuarna kan tih thla lerah a ni mai lo, silai hmaah a ni lo, hriamhrei hmaah a ni mai lo. I zial zuk chakna kha i pianthar avangin a reh dawn lo. Isua avanga zial i kalsan khan Krista avanga tuar ngam i ni dawn chiah. Lalpa hming fakin a mawh se. Amen. Petera lehkha thawn pakhatna bungli chang 12 ah duh tak te u inzinga fiahna nasa tak lo awm, nangmahni fiahna tura inchunga lo thleng hi thil mak inchunga lo thleng angin mak ti suh u. Mi piangthar lo chu Setana kit an ni a, mi piangthar erawh chu Setana hmelma kan ni a, kan hmelma chu Setana a ni a. Setana hian min thlem ang. Mahse, Pathian chuan tumah a thlem ngai lo va, rinnaah kan ding nghet nge nghet lo. Do we need stand on faith or not a ni tawp mai a ni. Pathian hian min feh. God will test us, Satan will tempted you, Satan will tempted us. Just it. Setana chuan min thlem ang. Pathian chuan min thlem ngai lo. Pathian chuan min fiah thin. Cheng za avanga Pathian i phatsan a nih chuan Pathianin sing khat chu pe miah lo ang che. Nuai khat pawh pe lo ang che. Fiahna paltlang lo ringtu reng reng Lalpain a chawi sang ngai lo va, Lalpain mi chutiang mi chu mal a sawm ngai lo. Sikul naupangin tunah pawh kan chairperson in Sakte hi July ni khatah exam dawn a ti a sawi a. Naupangin exam an chhang thin hi fail rawh se tihna a ni lo. An level enge tih hi an hriat duh avangin exam an chhan tir thin. Ringtuin harsatna mang an a fiahna kan tawk thin hi thu chhe rawh se min tihna a ni lo, kan level enge min tih hi Lalpan min hriat a duh zawk a ni. He nu hi he pa hi ka fanu hi malsawmna vur thlak a ni em tiin miin min fiah thin a, thiante hmang ten min fiah thin a, zu hmang ten, pawisa hmang ten min fiah thin a, hemi hlawmte hi keng la, Ke dai kal kaipui thei chuan chumi zat ka pe ang che, ken mai chu awlsam alawm. Nimahsela i hlawh tur pawisa ai mah i ven thawn tur chu Isua neitu i ni a, Isua ngei thlan dawn, hlawkna ngei thlan dawn. Isua vangin mualphona kha i vai liam ngam em, i bai bai ngam em le? Isua avanga tuar ngam apiang ten kan thawh ni si lovin Lalpan malsawmna min vur thin. Lalpa hming fakin awm rawh se. Krista tuarna ah te tuarpuitute in nih zia ang zel in lawm zawk rawh u. Tunah pawh nangmahni anga zalen taka thawmhnaw hak a thei alawm. Nimahsela, pulpit ah ka ding dawn, hmun thianghlim ka luah dawn tih ka hria a, coat ka rawn ha, khawlum leh khawlumin ka thlan alawm. Chung zawng zawng chu sakei bak nei puk a ni lo, chem hriam chungah a ni lo, tel so chungah a ni kher lo. Lal Isua vanga khawlum ka tuar ve hi Krista vanga tuar ngam ka lo ni tlat. Lalpa hming fakin awm rawh se. He inkhawm chhung hian ka chhuak miah a lovang, ka zun leh ka ek hi ka chakna ka duh zawng, ka taksa chakna ka tisa thinlung duh zawng hi ka vui liam viam Krista vangin tuarna ka ruat a ni ti tu te chuan inkhawm ban hma an chhuak tawh ngai lo. Chu chu tuarna a ni a, Krista vanga tuarna a ni. Lalpa hming fakin awm rawh se. Vawinia Krista vanga tuar te nge tam a, mahni duhzawng tih avanga tuar nge tam zawk ang le? Ringtuin a taksa chu Lalpa hriam hrei atan, felna hriam hrei atan Lalpa duhzawng tih nan a hmang lo ni chuan Setana'n a hmang dawn tho tho. Hei hi hriat tlat mai tur. Pathian duhzawng kan ti lo nih chuan Setana duhzawng kan ti tho tho a ni. Kan sum neih pawhin Lalpa duhzawng lei nan kan hmang lo nih chuan Setana duhzawng lei nan kan hmang tho tho a nia. Kan hun pawh ni tho tho a ni. Zing kan thaw ve leh tumah inbiak lo tur ka sawi ngun zan ruan ninga atang kan khem tawh. Aw Lalpa ka lawm e tih mai tur. Midang biak hmasak loh tur Lalpa chauh biak hmasak tur nupui pasal nei in nih pawhin Pathian chauh number one ah dah rawh u in leh lo engkim in lo hausa a ni pa Lalpa khi number one ah dah rawh u a tlo a ni tih hi kan inzirtir a ni. Thu awih te leh thu awih lo te chu kan inthlau zel dawn a ni. Tlem a han zalen deuh a, zalenna hung tha lova Isua vanga tuar peih lo te chu mi inthlah dah ring tu entawn tlak lo. Chutiang te taksa chu Lalpan ven sak leh malsawm hi a tum reng reng lo, mi thatchhia. Krista vanga tuar peih lo te reng reng chuan Setana avangin an tuar dawn tho tho a ni. Lalpan hriatfiah tir cheu rawh se. Amen. Chutichuan a ropuina a lo lan hunah chuan nangni pawh hlim takin in lawm thei ang. Krista vanga kan tuarna hi pakhat mah a thlawn a awm lo. Krista vanga chengsawm kan senna hi a thlawn pakhat mah a awm lo, a pung zawk zel a ni. Lalpa hming fakin awm rawh se. Krista vanga Bible bungkhat kan chhiar hun kan sen te, kan in kan in sangmarna zawng zawng kan in sehruh kan in tih rinawmna zawng zawng te pawh hi leh Isua avanga kan kalsan zawng zawng hi pakhat mah a thlawn lo awm lo. Krista avanga zu no khat i tlansan hi a thlawn pakhat mah awm lo. Pathianin lo chhinchhiah vek Lalpa hming fakin awm rawh se. Kan lawm lehna tur lo ni tawp. Tuna kan hlimpui nuam kan tih em em phak chhir chhiar kan tihna zawng zawng hi chana mittui thlentu tur natna thlentu tur vek a ni. Kan phur vang a ni lo, kan hman vang a ni lo, ngati nge tun ang ah te kan inkhawm nuam takin mi inleng alawm. Krista'n i aiawh ka aiawhna tuar tawh a, Krista avangin kan tuar ve a, kan inkhawm zawk a ni. Tuna kan tuarna hi nakina kan lawm an dawn tur nen tehkhin tlak pawh a ni lo. Kan la tuar lo lutuk zawk. Lalpa hming fakin awm rawh se. Krista hming avanga hau in nih chuan in eng a thawl e. Thlarau ropui tak Pathian thlarau chu in chungah awm si a. Ti suh min titu ten ti suh min tih chhan hi Krista vang a ni em? Nge Setana vang nge i ngaihtuah chiang ang u? Kem lo lut rawh titu kan nei te Bible chhiar rawh tawngtai rawh inkhawm rawh titu kan nei te hi i lawm ang u Lalpa malsawmna an ni. Pathian hming fakin rawh se. Amen. Ee saw pa saw chu saw nu saw chu sawm in awmzia nei lo ngaihkhat ah i ngai ang u kan sawm ngun tawh a awi duh chuang lo a ti duh chuang lo ti a ngaihkhat a mi ngaih i nih chuan mi van duai ber piang lo la hlawk zawk ang. Chuvangin min min hau thin i ti tawh an hauhna chhan che hi i duh zawng i tih vang nge Krista vang le Sailoan a lo sa a ni. I buaina chin fel puitu atan chauh Isua i duh thin em? Ani chuan lenpui atan a duh che. Simna tel lo pian thar a tawk lo ve. Kraws thleng lova nun chan ten chhandam an hlawh si lo. Sual haw lo mual pho hlau mai ringtu chu tih boralin an la awm dawn e. I tuarna zawng leh i lungngaihna te Krista vanga ni em? Lalpa hming fakin awm rawh se. Kan tuarna hi Krista vang a nih chauhin a hlu. Hallelujah. Kan duh zawng avanga kan tuar a nih chuan natna an siam daih thei. Cancer ah chang thei a, HIV ah chang thei a, mi ten zawng takah a chang thei a, mi bula i kal pawn an tlan zel ang a, hlim taka mi an awm lai i va kal vel a, an chi duk ang a, an tawng tawh lo ang a, an thusawi an thlak thleng daih ang a. Pathian thu awi lo te reng reng mi in an thu an awi thei lo. Tuar ve theuh theuh ah Krista vanga tuar ngam ni la Lalpan a duh che. Nimahsela inzingah tuman tualthattu a nih avangin emaw, rukru a nih vangin emaw, thil tisualtu a nih vangin emaw, midangte thil tih relsaktu a nih vangin emaw tuar suh se ka belh dawn. Zu in mi a nih avangin zu a in avanga tuartu ni suh se, meizial zu mi a nih chuan meizial a zung avanga natna tuartu ni suh se, kuhva ei mi a nih avangin a kal in chhiat phah suh se, tui bur avanga tuar mi ni suh se, chumi kha mi sikhar taranga thil tha lo avanga tuar mi ni tawh suh se, Krista avang chauhin tuar rawh se tih hi min fuih a ni. Pathian hming hrukin awm rawh se. Min fuihtu Petera hi maw sangha mana sum zawng a ni, len a deng thin. A dawr chu ropui lo, dawr pawh nei lo. Len kha ni mai rinchhan tawp. A len kha mi in ruk sak sela engmah sum zawmna nei dawn lo. Mahse a len deng lai kha Lal Isuan a ko va, mi zui rawh a ti. Eee, khai ka chhungte tanah ka inkhawl khawm phawt ang a ti lo va. A len kalsanin Isua hnung a zui, Hallelujah! I chakna, i duhna kalsan rawh, len nei lo mah la, dawr nei lo mah la, in nei lo nei lo mah la, i duh zawng, i chak zawng kalsan la, Krista avangin tuar ve tlak a Lalpan a ko che a. Vawiin atang chuan nangmah leh nangmah inphatsan la, nangmah leh nangmah intheihnghilhin Lalpa hnung zui ve rawh, Krista avanga tuar turin Lalpan a sawm che a ni. Lalpa hming fakin awm rawh se. Kan duh zawng kan tih hian kan tuar tho tho a ni. Kangza i khawi avangin i ruh a mawih mek a nih kha. I tuar tho tho. Tuar theuh theuh. Khawvel thil avanga tuartu nih ai chuan Krista avanga tuartu te hi Krista avang vekin malsawmna kan dawng thin. Lalpa hming fakin awm rawh se. Chang sawm parukna ka van duh em? Petera lehkha thawn pakhatna bungli chang 16 sawi sawi rual ang min zui rawh. Amah erawh chu Kristian a nih avangin tuar sela zak suh se. Hallelujah. Kan thil tih avang ni lovin, kan duhzawng kan tih vang ni lo, kan mit duhzawng kan tih vang ni lo, kan thisen chak zawng kan tih vang ni lo, kan lei duhzawng kan tih vang ni lo, kan rilru duhzawng kan tih vang ni lovin, Kristian kan nih avanga tuar tur leh zak lo turin Petera'n min fuih. Lalpa hming fakin awm rawh se. Nakinah ICU i thlen hunah ka lo ti palh a ni, a pawi hle mai tih i sawi hun a thlen hmain vawiin tang hian sim rawh. Rorelna chu Pathian chhungte ah hian tan a hun tawh si a. Tin, keimahni mah a a tan hmasak chuan Pathian chanchin tha thu zawm lo te tawpna chu engtin tak ni ang maw? Ringtu mah in Krista avanga i tuar peih lo nih chuan ring lo mi tuar tur chu hrem hmun a ni tawp mai, a rapthlak a ni. Tin, mi fel mah chhandam hram hram a nih chuan Pathian ngaihsak loh leh misual chu eng ang tak maw? Vanram kai tur nangmah in Krista i chawimawi peih lo ni chuan ring lo mi nangmah hretu leh i thian i kawm ngaih thin in ina bawng hnute rawn dah thin i indawrna i agent emaw vai ring lo mi te khan engtin nge i nunah Isuan hmuh theih dawn che sim hmak mai rawh. Chuvangin Pathian remtih zawng anga tuarte chuan thil tha tiin an thlarau te chu siam turin awm tak hnenah kawl tir rawh se. Pathian remtih zawnga tuarte chuan an taksa aiin an thlarau ngai pawimawh rawh se min ti ni chu. Sitefana kha lung an den hlum dawn khan engtin nge tih amah dengtute tanah khan a tawngtai sak a, a thlarau kha Lalpa kutah a kawl tir. Lalpa hming fak in rawh se. I zu in dawnah khan an tawngtai teh, khaini hmuam tur chiah khan tawngtai teh, hetah a varanda i dah dawn a ceiling a i dah dawn pawh khan han tawngtai teh. I hmuam rei peihin ka ring lo. Lalpan hriatfiah tir cheu rawh se. Ka inchhir lo, ka kum mil lovin Lalpa in min hmang a mal min sawm a. Ka naupan tep tangin Pathian thu hi ka awih asin. Pathian thu hi ka awih em em mai a, Pathian pawhin ka thu a awih a ni. Hallelujah! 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 Pathian thu hi awih ve tawh rawh u. Krista avanga ka tuarna hi maw sawi tham a la ni lo. Nimahsela Krista avanga ka tuarna te, ka invui liamna hi Lalpa in min hriatsak tlat a. Mihringte chuan min sawiselin min do mahsela Pathianin min hmu a tawk, Pathianin min hriatpui a tawk, Pathian lamah Krista avangin ka tling a, a tawk lutuk. Min dotute do tur hian hun ka nei lo, min dotute tana tawngtai erawh chu ka tih ve tur a ni tlat a, ka tuar ve hi Krista avang a nih avangin Krista ah khi keimah avangin a lawm thin a, chawimawi a ni thin. Pathian min fak rawh se. A tawp ber atan. Vawiin ka mit damdawi ka hnawih hlan khan ka ngaithla a, Sadhu Sundar Singh-a chanchin minute 54 a lo dah a, mit sikan tlem mi hausa lutuk an lo an ram nei zau zia chu kein kal kal ila ti nilengah pawh kan ram nei hi kan fang zo thei lovang tiin in hnem te mi chu an hausa ania. A lam a pu than rang an mi nih ka chak e a ti engvang enge mi nih chu i chak a keini kan ri thei si mi in hausa thei si mi nih ka chak mi nih ve mai chu ar kan vul ve nu nem te ten a ret tlawm lai takah kan hal leh a mi kg ah 290 ten an lo hal thin a keini 230 a hau neuh neuh mahse ho lo. Arthi an tam te lul nen Lalpan min hum sak hrim hrim kha ro a ropui a, Pathian ram sawma pakhat dah tur kan nei hrim hrim kha ropui a ni. Lalpa hming fai rawh se. Sadhu Sundar Singh-a chu hauh lutuk an unau zingah a naupang ber a nia ro zawng zawng khawmtu tur a ni. Mahse thlamuanna zawng a hmu miah lo. A nu an boral chhan a tawi zawngin kum 70 mi a niin an a pa leh a nu in a chhuahsan a hausa tak ni siin ro zawng zawng nei tur kha Isua thlang tlat. Chumi hma chuan thlamuanna zawng a hmu thei lo, lehkhabu hmuh a chhiar, Quran a chhiar, Bible a hal bawk, a pawt thla a hal a. A dawt dawtin a hal a, heng hnunung ber lam a hal zo dawn tih pawh khan a pa in in atang rawn au a, Sundar Singh, hal tawh suh tawp rawh a ti a. Sadhu Sundar Singh a thlamuanna zawng hmu lo beidawng lutuk chuan Bible hi pawt thler vek a, a hmatiam hmatiamin a hal a ni. Mahse, Bible a hal atang chuanin Pathian hian a mak a mak hian a hnenah thu a sawi a. A beidawng lutuk an in bul lawkah zing dar nga piangin a tuk a tuk tin rel rawn tlan thin a awm a, train a rawn tlan thin a. A beidawng Bible a hal a, awm ngaihna hre tawh lo, a nun a sahal zawn ruk a nei, a nun a ruak tlat. Tihian a tawngtai ni, Pathian i awm tak tak a nih chuan, rawn inlan rawh. Chuti lo chuan rel kawngah ka muang a, naktuk zing dar nga rel kawngah ka muang a ka intihlum dawn. Beidawng pit tawp tawngtai a ni. A hausa lut khawvel thil engmah mamawh a nei lo. Kum 70 mi lek ni. Zawng zawngin Lalpa hnenah a tawngtai a, a room a tawngtaina room chu engin a rawn khat ta a. Pathian a awm chiang tih a hre ta a, tumah a zawt buai tawh lo va, rel kawngah pawh thi turin a nun a hlan phal lo va, ke lawngin a hak lai nen an in atang chuan a kal chhuak a, a nun chhanhimtu Lal Isua tan tuar turin ke a pen a, Tibet ram kan tih Buddhist ram rin nghet lutuk rawngbawltu luh theih lohna hmunah Tibet ramah Sundar Singh hi rawngbawlin a lut a ni. An lo hrem a, tuikhur hluiah an paih a, saruh ruang awmna an paih thlak a, piang dama chhuak an awm lohna hmunah an paih thla a. A e a zung a ei tur awm lo. Mi ruang awmna vek a ni, ruang an thlak tawh te ruang a ni, a ui lutuk. A tawngtai leh a, Pathian hnenah a tawngtai a, a mu lai chu Lalpa'n a chhang a, Kaithotu awm ang hian a hria a, a harh zawk mai a. Kha mi mi an thlak tawh te silhfen kha awm a nih chu. Kha mi silhfen kha suihkhawm la, i awmah rawn zep la, ka rawn khai chhuak ang che tih kha rawn awm ta a. Mak deuh maiin a bula mi thi tawh te lung nen maw kha an ruang nen an ruh nen tichuan an silhfen hlui chu mi thi tawh silhfen hlui chu a a suihkhawm ta chuan a zap hnuaiah chuan ti hian an an zep ta a, tichuan a chung atangin rawn khai chhuah a ni ta a, a mak a mak a ta la a rinawm taka an kal kha a ni a, an lal ber taiah tak hian chu mi chahbi chu dah a ni, chahbi lah an la lo, mahse pawn an chhuak a, a hnu kar khat hnuah mi hmun dangah Sundar Singh-a chuan Pathian thu a sawi a. An lal ber Tibet ram lalpa mang ang. Ka chahbi lo, tu man la bawk si lo, hei lo awm si ka tai a, va mak ve engtin nge i chhuah theih? Sundar Singh-a chuan zawt, engtin nge i chhuah theih? Pathian hi a awm chiang a ni tiin zaidam takin a chhang ve tawp. Pathian hming fakin a mu rawh se. A then chuan van tirh kovin an la chhuak a ni ang an ti a, an chhui an chhui an hriat dan chuan Isua ngeiin Sundar Singh-a kha la chhuak a. Taksa ngeia Krista avanga tuar ngamtu Sundar Singh-a kha thih ngei ngeina tur puk an thlak pawn Lal Isua ngeiin a la chhuak. Hallelujah! Nang leh kei pawh Lalpan min la chhuak thei, min la chhuak duh alawm ni mahsela kan tuarna hi Krista avang a ni chiah em le? Tuar kan ni, kan tuar vek alawm. Kan tuar chhan hi Krista vang ni mawlh rawh se. Vawi 20 chuang Tibet ramah rawngbawlin a lut a, silipar pawh bun lo ke lawngin a hnuah USA lam te, Sri Lanka te, UK kan tih te, England ten ram ropui tak takin Sundar Singh-a hi an kawm a, an ko a ni. India ramah rawng a bawl leh a, Mahatma Gandhi-a te nen in pakhatah an cheng ho va, an riak a, an sawm a. Sundar Singh-a chu var hman a tho a, ṭhingṭhia tawngtai leh mual mual a. Mahatma Gandhi-a zing tho khan Sundar Singh-a zing tawngtai chu zawm ta a, be buai lo nghak char char a. A hnuah a tawngtai zawh chuan Mahatma Gandhi-a kan India ram Zalenna sual chhuaktu mi ropui lutuk Ramlal khan Sundar Singh-a chu a sawm ta a ni. Sundar, indona ka hmachhawn mek a ka ram hian. Chuvangin ka ramah hian thawktu pakhat ni turin ka sawm a che, thawk ve rawh. Aw ti chiah sela a siam lian dawn a ti hausa dawn a vur ang. Zova chu ni se aw ti nghal ang chu. Sundar Singh-a'n engtin nge chhan ka van duh ve? Ka pu, nang chuan i ram zau nan leh i chan tawh ram te lak let nan indona i hmachhawn a, kei chuan ka tan ka thawk lo va. Van member an pun nan indona ka hmachhawn mek a ni. Thawk dun thei kan ni lo, kan indona hmachhawn dan a in ang lo a ti. Lalpan hriat fiah tir cheu rawh se. I thianpa, i thiannu hmangin, in nu, in pa hmangin Setana'n a bei ang che, a sawm ang che, hlawk mai na hmang pawh a bei thin ang che. Nimahsela tu ngei than dawn Sundar Singh-a chuan khawvel hausakna te, Lalthutthleng te kalsan, a pa hausakna te kalsan vek a, Krista vangin a tuar ral thak a ni. Tun thleng hian Sundar Singh-a i khawiah nge a awm an hre tawh lo. Tibet ramah vawi 20 chuang a kal a hnunung ber pawn doctor in i hriselna a tha tawh lo, vur ram a ni a, i chak tawh lo a nia. Chaw ei lo te no, a in atangin an in atangin cheng khan mah keng loin a silfen hak lai nen nia chhuah. Pathian hi ring tawp. Pathian hming fakin awm rawh se. Nang chu rawng i bawl dawn pawn suitcase thar, pawisa, phone tha i ti zel i demand hi tam thei lutuk. Krista vangin tuar phawt mai rawh. I tuar chhan Lalpa in a ngaihtuah sak ang che. Hallelujah. A hnunung ber a Tibet rama kalna ah khawiah nge thih tu kut tuar nge pawh an hre lo. Vanah lak chho a ni ta nge kan hre lo. A thawmhnaw pawh kan hre tawh lo. Chutih chuan Sundar Singh-a chu hahdam takin a bo hlen ta a ni. I bo a nih pawn a pawi lo. Ruang nakinah mi tam tak kil a ni lo. Thlan lung mawi taka siam a ni lo. I dam chhung hi a rei emaw rei lo emaw kan chairperson in a sawi ang khan kan thih ni tur kan hre si lo va. Vawinia kan thi nih pawhin kan dam chhan hi Krista ni rawh se. Kan thih chhan pawh Krista ni rawh se. Kan tuar chhan hi Krista ni rawh se. Krista vanga tuar ngam, Krista vanga chan ngam, Krista vanga rethei ngam, Krista vanga mualpho na zawng zawng i phur ngam dun em le? Lalpa hming fakin awm rawh se. Vawiini tang chuan i dam chhungin Isua vanga tuar ngam lo ni tawh la. Isua lova nun nuam thei ni mah la, Isua Krista avanga tuarna ni chuan Isua vang vekin Lal lukhum in a chang dawn si a. Krista avanga tuar ngam kan lo nih theuh theih nan Lalpana thu kan zal ta mal min sawm sak awk che. Amen.